ama sa in ka channel tlom tak mai min lo thlir sak thin tu te in zawai chi bai kan buk le chewa chuti rualin hei Christmas nai ta hle maya Christmas chi bai te po kan buk ngal chewa tu tu ma hian no pang zailama talen nei thatak mai Salemthari chinzah Kum.7 mi video kan thlir ho le anga ani hi lungtian khua om ni in lungtian khua hi longtlai district a omani a Christmas chi bai kan in buk na te po ni pa formin kan nga Christmas ti hla sak chu kan thlir ho don ani tin chu ti rualin hei ka channel hi ka soi photo thin angin bilkhom channel ti ani ang takin thur big kha ka nei lowa thil chi hrang video hrang karon bilkhom thina en du te kan en du tur zong kha chi hrang a omani chu wangin ka channel min la subscribe lo te min lo subscribe theu tur po in kan som le chewa chu ti rualin ka channel a hian zai lam chau ni lo sport lama te le thil hrang a mi talen nei thabik te an talen ang te kha ka phau chua sak thei renga in tla rung lova ka number a te min ron bet hin tur te le WhatsApp te min lo thon du ten omani chuan in tla rung hok lo min lo thon turin kan so min kan hriat tir chewa mi hring hi pian phung in ang lo te kan di a mi thei ang ni lem lo thei dan dang dai deuh mai talen dang dai deuh mai nei te po kha a om theya chung te po chu in tla rung hok lo a min ron be popa min phaulan tir turin kan ngen chewa kan som bok chewa in tla rung lo turin kan som cheu ni ka number hi 8787 448858 ani a karon tar lang thawanga heta hian call thei kani a WhatsApp thei kani bok ani tun tuma hian Salemthari chinzah lungtian khua longtlai district mi zai i lo thlir ho leng ule